thlir tu lengai thatu song song te chi bai vek ule Isua rinawm taka zui ka tumta ti hla hian khovel mun sang ring tu te min khoin min ne hle thina ma se he hla lo pian chua dan le a phena chanchin lungchiat thak takero ria kan thlem le thungani chu wangin tun tum kan video a chuan Isua rinawm taka zui ka tumta ti hla lo pian chua dan le a phena chanchin lungchiat thak tak hi kan nun soi don ani ahla thu hi garot namzinga mi pakhat thu soi nung bera tanga siamani ole tu nei lo thir ho teang kumza somnga vel liam ta khan England ram Wales sa harna ro pui taka thenga chumi ra chua chu missionary tam takan lo piang chuaka khovel mun sang chanchin tha filin India leilung ngi po anron rap ve ta ni chuti lai chuan Indian tam jok chu Hindu sa khole tribal faith anti thingbul lungbul biate ni in Christian an lo omlowa Christian na hi an thrathiam lawin an pom lo bokani ramhla takatang local missionary te chuan lumle mu hlo lo ma se an missiona chuan an chiang em ani chuti lai chuan India marchaka cheng tribal nam chu an mel ma te lul nam ti hriat an nia tu main Krista ming an hrengai lo ani chu khota nga chuan missionary pol pakhat lutin Isua Krista mangaina remna le beiseina thutsa chuan the dar tanta ni an zinga missionary pakhat chu Assam biala Garo tribal nam chen na kho pakhata lutin chanchin tha hril tanta mi pakhat nozen ti an ko lo nei tu mi pa ngai takle anu puile afa te pani nena chanchin tha chu hrilan nia nozen a chuan ngun takin ngai tha mi solte chandam tora local Isua chanchin chu hreta Isua thi dan le a thi chante a thole dan te chu hreta nozen le a chung te chuan an ringa an nun hlui kalsanin Isua zuyan tumta ni mase chuan thutluk na chuan engkimati danglam ta chu khuwa chuan an sa khona le an culture te kalsana Christian ni chu phasan na anga ya tha turan ni mase nozena chuan chu poisalo Isua chanchin chu midang te hril tanta an then om then khatte po Christian an lo ni ta an kholalin chu lo hriatin a thin rim ema khomi pui zong chu ko khomin nozena le achung te chu din tira ani chuan irin na hi phasan turani Isua zui to su ani lo chuan I chunga thil thalo takalo thengang atia mase nozena chu tha muanga an kholal chu enin hla lo ni tur he thu hi soi chuak ta Isua rinawm taka zui ka tum to a ka hoi kir lawang tin lalpa chuan I thu soi hi isu lawani chuan I fa te patni I kan thatang atilia nozena chuan a fa te chu ena ti chuan an kholal pa chu en lea a thin lung chu na hle ma se he thu hi soi le ta tu ma in karin na hi min tom puin min khob lo ma se ani chu ka zui se lang nunglam ka hoi kir lawang tin ti chuan an kholal pa chuan thu peta amit mu lai nge in a fa te patni chuan thatta ni chuta andal pa chuan tuna I thu soi kha su le ro ani lo chuan inu pui po thi veang atilea nozena chu lungai na khura mase a oero a feina la ring le thungani ani chuan ka hmalama cross ka hnunglama khovel ka hoi kir lawang tin a chang lea ti chuan anu pui chu amit mu lai ngei nan that le ta ni an kholal pa chuan nozena chu ena chance nu nung beri nei Isua hi phasan ro ani lo chuan kan thatang che atilea mase nozena chuan engma soi bel to lo a soi tur zong chu a soi zo to ni ti chuan ani po chu an ti hlum vele ta ni mase hei an chanchin top nai ro ni lo an kholal chuan makati ema nozena rin na le huai sen na ang hi ala mungai reng lo ani nozena thamuan na te hlona nei lo zia te le mangai na a kha zia te mu chuan a chungri la thil engemaw taka danglam tanta heti hian angai tu atanta eng ang pathian nge thi po lau lo khopa mi te thamuan na le chakna pe thei tu chu eng pathian nge ni ngai tin chu zona chu a thin lunga re non tut tuta a to pa chuan nozena te chung kwa thi tura thu pe tu an kholal pa nge chu mi pui ma dingin he thu hi soi chuak ta kei point Isua zui ka tum ta tin khopum pui chuan makan ti ema chu khuwa mi zong po chuan Isua zui chuan thlang ta ni
no zena te chung kwa thi sen chuan rin na chinunga tuwa chu lo thang lian zelin khopum pui dam na khen ta ni no zena thu soi nu nung ber Isua rinawm taka zui ka tumta ka hoi kir long ka hmalama cross ka hnunglama khovel ka hoi kir long ti chu hriat rengani ta a missionary te chuan anjin kualna no zena thon thu le atha soi nu nung ber chu an soi chhong ta zelani ti chuan India rama missionary ro pui tak Sadhu Sundar Singh chuan la siam ta ni a thu po Indian music mira siam ania a hlakminga po asam ti ni in a thon thu lo chuana asam ming choya fuani kumtam takaliam nuwa American musician pakhat William Jenson Reynolds chuan chu thon thu chu hleta a hla po sap tonga le lingin I have decided to follow Jesus ti lo ni ta a khothlang rama ko ran sang sanga he hla hi lo dar ta ni kumsang kha zakwa somnga pakua khan assembly sound buka po telani ta a chutatang chuan labu sang sanga te chuani in harna ko ran le Christian in khom na te an sathina ni tuna chuan khovel mun sang sanga Christian te hladu ber zinga mi alo ni ta ni Isurin taka zui ka tumta ti hla hi asam biala garot nam zinga mi no zena thu soi nu nung beratanga siamania no zena rin na chuan an khopum pui chu Krista ni na ruai thlenga athu soi toile ro pui taka wangin tuna chuan khovelin la ro pui tak asa theita ni he hlai hria da piangin asam biala garot nam zinga mi no zena hi lo threng donia Isuarin taka zui ka tumta ka hoi kirlong Isua rinawm